kota chuan tlangwal mel pa zet ngai no be rupian si Hugo aron langa an in leng pa kut athlaka wangin achung thu an ngai tu ani anunga chuan apale a unaw pa Alex an omve bok jat chuan athutluk na puangin Hugo chu thlasom pariat lung intang thei ani ni masela euro sang ro ka choi ani chuan lung ing tan apumpel thei tur thu apuang tel bok ro rel na chu zo ani ya Hugo chuan poisa choin lung ing tan apumpel ani Hugo chuan manmo lutukin pon lam apana anunga chuan Alexin azui ve bok Alex chuan tharum tho to Alex suang che kanin chan thei to lowang lung in itang ve mai ang ti in thu a hril pa a Hugo ero chuan a ule apa ne na atharum tho chan engma a soilawani kot tuala a bike chutinungin atlan chuaka Hugo hi Spanish Thunder ani ve mai theiani sin dot le a chuan le khazir lai babi tu mala stratut lo langin classical turin a insiam meka a mel tra in adu boxi eng perfume po mangse tluk lo rim anamani cream an inchul velte chu a chelo bok den arim tui mel hlia hel ei mai it khopati toina lani Hugo lo lang le in a malo ka car seat nung tuk vera me Tleirawl lo dak chu mo in anui deuh seya Hugo chuan uino te ti in an kowa babi chu lo hoin Hugo chuan uino te ti in an fiam le a babi chu vapan phein akuta adom ngot peka babi chu na kar chu kalin akut zunglai mu in babi chu atlan liamta ani babi te in lo langin anu chuan apasal Claudio chu itai kha anal tok lo hei hi orzok ro ti in an hrila afanu te pani awin man moru chu a hun to ti in a awa babi po chelo le to khop mai a thianu te ina an party don ani kotlera chuan bikers thalai ro lo langin Hugo le a thiam pa polo an ti tia polo chuan ka bike siam dan euro zali ka mambo ania chaknge yang che ti in Hugo chu afuya Hugo te chuan banstan in elna an nei don ani in elna chu an trana an mu nom hlom khop babi te ho lo lang le in a unaw nu dani chuan a crash apan ngal thora babi po ama du ve tu nen ti in an hlim khop babi thian nu Katrina ero bial panei lovin a hoi hil riau Hugo te ho lo lang le in elna chuan pakhat na ania chino kumni zet champion lo ni to chu a hne ani Hugo te thian zinga pakhat chuan ka kazente an party mek wachim veang u ti in a thian te an hrila ti chuan som lowin mi party na hmuna kal an tumta ani babi te party na hmun chu an thlenga street boy ho chu an pusangal khop polo chu room a lut fatin meiche ho parsu adap zunga thahnem angai khop chuti lai chuan babi thian nu Katrina lo lut thutin anin manchiang kher mai Katrina chuan inu in meiche parsa poisa ru lo turin azir tir ve lo che emni ti in an zota polo chuan kanu ka hrahlei nem ti in alo changa polo chuan naktu ka cho chhun eitlang ang miang ti in an soma Katrina ero chuan kalmai te ka poisa iruk mangami treat itum ti in akal sana atira chuan an la in bilchi bik lawani Hugo lo langin babi a chai tanta zu eng po I in chuan inu hne na ka hek don chenia ti in an fiama babi chu hoile tin mi moldo kha inimo ti in an changa chuti lai chuan babi thiam pa lo kalin in turin du empty in an ronzota Hugo chuan ko kalo du ang ti in alo changa babi bok chu fiam le in uino te mel nei nu ti in an chaya babi thinrim chuan a in turken chuan a the si mai le babi thiam pa chiko chuan mei chema chuanin deu takin alo nuya Hugo chuan anem hlek ma se athal top mai tharum anga mel takzet babi chu pu in mi pathren khatin an lo chan ve bok Hugo thian te lo in rolin an boi ta nuai mai le babi chu pu la azon thak pui mi maya Hugo chuan babi chu alilu le zeu bok mei cheli lu hi chu anuam phia nang le chiko chuan police callin Hugo te ho chu anin sa sengta ani babi le chiko pakara chuangin an inlam an pana Hugo le atrian te lo lang le in an fiam zuya chiko kar chu an suwa samani chiko chuan kar ti ding thutin Hugo triam pa pakhat chu ache suala chiko te chu tan ngalin Hugo pon a zui ngalani
chiko chu mun pakhata dingin Hugo aron thleng ve ngal Hugo chuan velin police te ilo khol vela mo ti in a beng vela chiko chuan a hlau kher mai babi chuan misuak sual pa chiko kha khoi to su ti in alo autor tuara motor local chu phar dingin puina angien bok nima sela Hugo chuan babi te puitum tu chu lo vai tlu in an tlan son le ngalani babi chuan misual pa ti in a bongot a an boilai chuan chiko chu alo tlan chedai ani ti chuan babi chuan du thlan tur dang nei hek lo le bichim ompa min kha horo ti in an nge na Hugo chuan nap khir vir pap pap khoba chakin apur hota ani Hugo le polo lo langin a una pa Alexu apunen an imbemek bok Hugo chuan poisa dilin Alexuan angai sakman lowa Alexu ti buayin Alexuan poisa chu ka jaketa khana omti in asrila poisa chu la in an chu adona a u chuan zan ina ka pa hoin zan ria kan kil dona ni ti in asril bok Hugo le polo chu babi le Katrina te skula kalin polo chuan Katrina alo nga ka Katrina le babi chu lo langin Hugo le polo chu an muthuaya Katrina chuan khupa khuan ka poisa min ruk saka lunch min treat ala tumzui ti in babi an rila babi chuan a thiam pa khu a chim om ka ngei te ania pula min thlaka chiko pa kar asua sambok ti in an rila Hugo chu a hohle ani Katrina le polo chu in befalin ruk na atrangin anin ngaizawng trana babi ero ala se helkhop mai zankhatsu Katrina nu in babi aron pia Katrina ibula omem ti in aron zot babi chuan hei alo riaka amu hil to ti in alo changa babi chu Katrina in kholalak thei boxi lo wangin street boy ho omna lama chuan Katrina zong turin a chuak ru ve ngal ani Katrina chu va mu in alo lim khop mai babi ilo kala lo ka van lawm ti in alo bewata babi chuan inu in min lo khola kan inariak angin ka soiche naktuk jing dar saria thi sentes tir tur che in aron lamdon che ti in an rila kirle mai atumlai chuan Hugo lo langin ka bike in tlansiak en turin ilo kala lo mong no ti in alo bia a babi chuan i om ti reng ka hrelei nem ti in alo chang ve bok babi chuan party na hmuna boina in siam le chiko kar in ti chet kha case an faila thuhretua ka tang don i boi ve na kang ti in alo trong khuma polo chu lo thin rimin khoi atum hal ti mai ma se Hugo chuan alo dang vata Hugo chuan he mei che hian kan chiat na adu lawang ti in a konfi khop in tlansiak na chu tran ani don ta Hugo chuan ka phurang che ti in babi chu an soma babi ero chuan atewang ti in alo nola mei che pakhat lo kalin Hugo min lo phurla ti in aron nge na Hugo chuan lo chuang ta che ti in apura chunu chuan babi chu bike in tlansiak na tel tur chuan huai ve dawangai ti in elsen tak hian aron trong khuma babi thinrim chuan ka tel photo tuna po ka tel don ti in Katrina belt ala a babi chu chino chuan phurin in tlansiak na tran anita babi be sei ain alo den dai mai anin tlansiak na moran bok trep tia babi te hnunga tlan chu accident in babi a tre tuara babi te chu dingi babi chuan rang takapan phein avatran pui ngal nima sela police lo lang thutin dan phallova in tlansiak ho chu man antuma babi man antum lai chuan Hugo chuan lo chan vatin bike number kha hlia boro ti in an tlan chi a police hoin an zui bok babi chu mun pakhata dropin police ka bomanga kalokir le ang ti in Hugo atlan thlang ngal police ho abik bosan nu chuan Hugo chu lo kir le in babi aron kowa babi chuan min nui mi su ti in abirung na atrangin aron chuaka babi chu alo tlabet nuai mai Hugo chuan balu tukin ka bike i chuang lawang kha i thom no phela ka jacket tharo ti in a jacket a peya babi chu in thlakin Hugo chuan alo mel ruve reng babi pian la atok tiu teu boxi Hugo pon hu nom atikhop ti chuan babi chu a thla hota a
Hugo chuan naktu ka school bang ka lo hruayang che chu ti in an soma babi pon a hoi em hran to lo babi lu tur chu pot tingin abuang thlap chuan an cheya Hugo la azei to si meichi a chi bai ringot pon ati zau thau thiam to ani babi la meiche ton hriat la nei mi lo ani ya Hugo kutsu leitranin atak sa poimo deuh lai tu mala khoi ngai lo na mun chu afang kwal trana babi chu athodep dep mai Hugo chuan amuta a chen tirani babi chuan kis tumin aka a ang do zuai zuai to a mase Hugo chuan akis du mai big low babi chu nuin ramsa ang main ital hier mintia tinge min kis tumtak oi oya ti in an fiama babi chuan chim ompa ti in lusan atuma Hugo chuan ka jacket min pero ti in an dila babi chuan a jacket chuan vomin eden hon dress ngat chuan ina a hota ani Hugo chu a thiannu ina kalin police wangin kalo tlai deuh ti in a thiannu chu an hrila a thiannu chuan khanu bula khani omani kha ti alo changin an ti ngal nok mai ani Hugo lo langin babi room a alut ruwa poster akeng ranbok amazana an tlanchiat na thalak chanchin buwa an chu chu babi room a tar atumani babi lo langin dani chuan phone a mang ve bok babi chu in tlansiak na atel ma se mi nun na achanti in mi alo bia a babi chu room a lutin Katrina message adonga Hugo an angak reng che ania tia thu lo thonin babi chu atluzala akhum chung silinga Hugo thalak tar chu mu in akhisang mei Tleirawl ril ru le taksa thianglim chu street boy lutuk Hugo zuna a oitranta babi Hugo mutura achuak tur chu dani chuan Hugo I mudon emni ti in alo ti dinga babi chuan Katrina te ina le khazir tur angin kanu bula min lo soyang che ti in thu acha a achan chu babi nu hi acha Spider-Man ve do thin ani baka Hugo te ang street boy lutuk hi chu makpa atan it om hek lo le babi chuan Hugo chu mu in amit la tur tak chuan an lamah Hugo chuan lo mu vatin apan ngala ti chuan du le du chu anin ke ta si mai huat na in bul an trana ma se mangai na in an chun zoma in bial nu in bial pa anita ani babi chu thom dim takin an ina chuan ho in akal threm mai anu chuan light lo on thutin ameng thip khop anu hi a hamstrik ve mani Hugo nena an thalak chanchin bu ami chu mu in afanu chu azil hlaka nima sela mangai na mei cher altir te hi chu selna tamim chemhlum tum ma se a alzual sau thungani babi chu a phone ri in Hugo chuan a ron pi a Hugo chuan naktu ka enge kan tiang ti in a ron zota babi chuan idu na hmuna min hruai don nia class kan bang mayang ti in alo changa Tleirawl ton hriat la nei lo chu mangai na chuan bul atin a oma a hlim veng ani ber ni chuak chu a moi thara tlai ni tlatur po anep chuang lo engkim hi a moin babi tan chuan a thar vek ani ber mangai masa ber nei zet zong a hlim om mani atu ka chuan babi chuan school kota Hugo chu lo ngakin Katrina chuan aron po thuaya Hugo po aron thleng ve ngal Katrina chuan kalsanin babi virgin to big su ti in an fiama babi le Hugo chu tuipui kam lampanin an chuak ngalani babi te class teacher pon alo muru ve khiau mai Hugo chu ro sign wanga dingin kota akalna chan anu uire na pale anu in phur chuak a muthathut mai anu hi a uire ti apale election an hreve der silo bike chu pamwak wakin a thin rim lutuk chu poisak nei hau loin bakleng in atlana babi chuan Hugo enge om zia ding ro ti in adin tira andin na bula bolo boma chuan a in hritlata chiam mai babi chuan tunge khanu kha ti in an zota Hugo chuan kanu ani kha ti in achang Hugo chu in beng dai thein tuipui kama babi nen chuan an hoi thovenga Hugo chuan kanu kha a uire a hei wang hi ani kanu na buai tak a ma chuan zirlai le ka thiam thei tak kani ve thin nima sela kanun hi adang lam ta vek ani kanu uire thu hi tuma kala hril lo ti in an hrila babi chuan I hril masak ber kani mo ti in achanga ti chuan mangai na triak tir chu voltir zelin Hugo chuan babi chu zutin akut chuan ataksa mun poimo lai afang le tranta babi chu zen mai antuma babi chuan wantlang hmuna kan om hi ti in akut alo danga
Hugo chuan poiti mel zet thian tu ma an chuang lo hi ti in an changa ni ma sela babi chuan adu box si lawa Hugo pon babi chu a khoi chemai phalbik lo in sum theizel takang mo tuipui kama chuan in puwa in an dinga babi chuan khilai in khi kan no panlai chuan dani nen boy kan tilutuka kan in ni mai se o ti in du thu kan sam thin ti in an hrila Hugo chuan engtika emaw kala hruayang che ti ya changin an hota ani babi te in lo langin anu chuan an then om tlangwal ron om thar ketripia in man mel tak chu a mel hriat tira babi chuan kan in muto alom ti in anu chu alo changa anu chuan zanin chu wa chua puila mun sang sang fan pui ta che kan khuwa lo om thar ania thil hriat anei lo em mai ti in an hrila babi chuan ka thian tenen cinema en kan tuma thul chi kani to lo ti in anu chu alo changa ani na taka chuan abial pa Hugo bula om adu wangzo kani ko thlera chuan babi te thian ho lo langin polo le Katrina po anin mangai to khop anin chulnel danvel ngai tu chuan anin englo to chiang ani Hugo chu kalsonin zan khat chai chai alo ti pui ve to meichia chuan babi aron pana hei hi scarf ani em mani zan Hugo aron ria khan a thei ngila ti in aron ti elvela babi nen chuan an thu in ba sualin anin sual tamai Hugo le polo chuan ron thelvatin babi po athin rim chu alo na sajek mai ma se athin rim biang taivel po a chelo tho ani Hugo le babi lo langin babi chuan khanu kha ti nat ka du lawasin ni ma sela I chanchina soidana khan kalung oi lawani ti in an hrila Hugo chuan ka tingai lawang che itan chau karin omdona lawm tia hrilin babi po alung oi velea Hugo chuan mi kan sual masak ber chuan hriat reng nan tatu kan chuturani chudi du em ti in babi chu an zota babi pon alo du ve mei chuan babi chu tatu artist ne na hruain a eng emaw ko tlanga tatu a chutira anin hmangai na chu apar chhozel ani Hugo ho chu an ina babi pa Claudio lo omin bara anin bia Claudio chuan engtin nge ka soi tranang ka hrelo ni ma sela kanu pui hi aboi thlak vea tia atong lai chuan bartender chuan ron be buain atong a topa Hugo chuan ni e babi nu tan chuan makpa atan po ka it om hran lowang a chan chu tlangwal hoklak bike chak tak taka khal thin boina siam reng kania ni ma sela babi hi ka hmangaya ama hian mi thazo ka min siamani ti in an hrila Claudio hi chuan a fanu bialpa hi apompui ema ni ma sela meichia hi an boi thlak ta thin ani sum an du luata putar dul kier zet nula no nalin an nei pha fo mai school lama chuan babi in a school kal lo chan chu anu signature asiam chop mang chuan an teacher chu leave letter an peya an zirtir tunu chuan inu sign ani tak zetem inu ka call don ania ti in an hrila a chan chu a school tlan bo tur kha a hmu wangani babi chu anu nen lo langin anu po attract le to khop mai babi chuan min hnot chuak nge engtin nge min ti in an zota anu chuan euro zali kan fine ka fanu I ang to lo inung chang that thin nen street boy lutuk ikopa isual vek to ani hi voi khat ma mule to su ti in anu chu athin rim khop ni ma sela mangai na te hi chu melma an tampo le azwal tul si ani babi chu aruma Hugo ngain atrak feya Hugo chuan on callin an school athil thleng vel an zota babi chuan kamak engkim atla chevek don college po kakal ve theilowang mi chu an hnot chuak em lo ma se poisa ka choi ti in abial pa hne na chuan pangchang takin alo zual kowa Hugo chu ron lang thutin babi po akhile ver mai du takte mu hi chu anuamani Hugo chuan pula hruain a thian te pani po an lo phuzok mai thilti chu an nei le chiang ani tuya chuan chengin an hlim khop Hugo chuan babi chu avok cho hap hloya babi chuan top tirin englo hi kala englo mi lawania ti in an hrila Hugo pon ke po englo hi kala englo pik lo ti in an changa babi chuan ido thei ti in anuya abial pa nun hluya aboi lem lo ti chuan la in englo le ta chung lo chuan hun mang le ta ani Hugo chuan babi te teacher chu mu in awawa babi hi grade thatak lo peang che ani lo chuan papeto I muto lawang ti in awawa babi chu apa nen ti in apa chuan abial pa chungchang te an zota
Babi pon Hugo a hmangai thu hrilin an pa fa hi an in pawh hle ani. Babi chu Hugo chuan ron lamin amit atuam saka mun emaw a hruai dawn ani a pa pon a lo thlir ve reng ti chuan tuipui kam in mawi taka chuan Hugo chuan a hruaya eng pawh thleng thei ani ve ta. Tuipui boruak la a thiang kok mai sia eng kim chuan Babi chu romantic mood ta a chen tir ani ber ti chuan le kan nga hlel em in englo chu an ti ve tak tak ta. Hugo chuan stratut in mangai na an chena dim te in an englo ani. Hugo a zeibon na sa a chan chu englo vak kha Babi ti ang ton hriat nei lo tan alarem chi lo ani lo chen vak se anin ti kholo mayang ti a lo om ve a. Babi nu le pa zinin Hugo le polo chuan papeto an zirtir tunu uikengin Babi te in an panchat ti chuan Hugo le Babi chuan anin englo chu zong changin athim lam an pan le nga la nima sela thom ri nuai awangin Babi chu a tho chuaka polo chuan a thian te lo lu tir trawin Babi chuan Hugo chopin a hnot chuak vekani. Hugo chuan Babi biak an tuma nima sela avoi khatnan ati taw ve tlat. Babi school culture chuan kong chong Mizoram nei mabaka UN ti in ziak chu mu in Hugo zi ani ti a hretheya ati taw ve na po arele mak mai le. Hugo chuan Babi zamria kil puitumin eirong abola a thian te pahni in an pui ve bok anin peihnu chuan Babi kholin nima sela Babi chuan kanu zungbun abo ka hmudu to lo che ti in alo thin rim khuma. Hugo chuan zungbun rutu tur omang chu a hrengal. Hugo chu an spota kalin chino hne na zungbun kha min pero ti in an dila chino chu lo thin rimin anin suala Hugo la alo zeinek sia chino chu tukzalin a thianu hne na tang zungbun ala a Babi te kong khar chu chum dot in Babi te hlau thong chuan an lo hona zungbun chu pe in a hliam awangin Babi chuan alo enkola anin karpo a thale ta. Babi the final exam result chuakin Katrina ne nam pass ve a Babi phei chu mark a muthakher mai Hugo khan an teacher alo vo wang ani. Babi chuan an zirtir tu mu in lawm thuhril atuma nima sela papeto chu mu in thil omzi aman thiam thuaya. Hugo chu va mu in I thil ti dan hi a thalo kalung oi lo khop mai ti in a then le ta ani. Hugo chu an in then na awangin a lunglengin a tha za thlot lo ani zana niya Babi birthday lawmin a thian thate ne nan party ya Hugo ero lunglengin amuzu armai polo le Katrina po in tlansiak turin an in ring ranto. Babi naw le Babi ngaizawng ve deuh tu lo langin I ubial pa chu engmi nge ti in an zota dani chuan I ru kha atitliak vek theyang ti in a chang. Hugo po Babi birthday lom na chuan aron lang hlol mai Hugo ron lan ta ka chuan Babi po a insum thei bik lo pan vatin an in kar fel le ta. Babi le Hugo chu in Syria in an lamah polo te in tlansiak chu an lo che sual ve bok. Gustavo chuan Babi ron panin a wen ken chuan Babi thomhno ati hu tlat mai ti fai sak an tum chu Hugo thin lo rimin a hnek thruaya Babi chuan engwang kutlak mot nge ini min pui tumani kha ti in a hawa chu ti lai chuan danin khol dongin polo le Katrina accident thu adong nol mai. Babi le Hugo chu rang takin polo te che sul na hmuna an kala polo ero chan man lowin alo boral man Hugo chuan atur tak zet ani ma se ti thei anei to lo. Hugo chuan ataksa athunun le thei tlat lo polo bike chu nek vak vakin Babi chuan tan atuma ma se adang thei lo. Babi chu kalsonin Hugo chuan a umzuya Babi chuan tinge a thlak tak hian I che thin inun hi boina le harsat a hlirani kading kar hi top to ro se polo po nangma wanga che suala boral ani hi ti in atrom khuma. Hugo thinrim chu in sum man lovin Babi a beng sok mai Babi chuan kalsanin an in thenta ani an in thenna chu an tur ve a biakin Hugo chuan atuar hle Babi ero in ngai sak tu mi padang anei thuaya Hugo ero malam panin akal mai theilo a thian thaber achana a meiche mangai ber achan bok zan khat chu Hugo chuan Babi mu tumin an chena ina avakala nima sela Babi chu tlangwal dangin an lo phur chuak man si a hmangai Babi chuan malam panin nun thar alo hmanga Hugo chuan a hmangai le a thian tha achan ta
anu uire na awangin anu na boy to a abil nu awangin tu na anual le a mei cherin mai chu atan a har tak zet to angle sinto bera chuan Hugo le Alex lo langin Hugo chuan heng hmuna hi chuan ka omreng thei to lawang a chan chu engkim mai hian babe min hriat chu tirani London lama thokin ka kalanga ka zia do ma na ti in Alex arila part 1 atop ta ani remchang masabera part 2 ran ti chu ale kan tum don ania